Voin hi June ni nga nia kan hmaluk ni saria khianin boite in chaw le tui ei ve chan to do na wangin a eina tur hman rua te le a thil ei tur te tlema zawng ka buat sei chho ve chana cho tak pek tran hal ka tuma wangin bu fai takin nau khat vel bor ka sil faya ti chuanin darkar ni chuang hret ka chia hnuah a tui ti thli thlorin ti hian thir bela ka chuang ro le ani ka bu fai chuan hi tlema ka lo thlit ro lo deuh wangin chuan rei anga ya ma se poi ka ti cha lawa a chan chu bu fai hi lo min lok sa deuh nakina chhum huna min that lo te lo om lo nan khan ka ti ni ti chuan a ro that hnuah khan ti hian grinder a ka hera grinder a ka her to hnu kha ti hianin a hrik na hianin kan hrilea ti chuanin dip tha deuh hlek kha kan hmu thei ta ni chuanin tiang hian a lo chhuaka bul phuiah ka dah thata a ti hian siam dawna fian te khat leh tlemi ka la a hi pawh hi nau ei tir tur tan chuanin an la tam hret zawk a tui hi filter tui thianghlim sa vek ka hmanga ti chuanin hei hi a kawi thleng a hmin thleng kha kan chawk tawh mai dawn ani harsa engmah a awm lova tlema vil ngun ve deuh hlek a ngai wangin ti hianin kan din chila kan chawk deuh char char anga mahsengin a hmin har lutuk lowa bu hi a rawn kawi anga ti chuanin a rawn khal deuh hlek ti ah khanin kan duh tawk mai dawn ani tiang kan lo duh tawk anga ti chuanin thingpui fe thlit na hian ka filter leh kher na chan chu kan grinder a lo that tawk lo wangin tlemin a la mu deuh ka ta a voi khat eina tur te ni wain kan uluk ve deuh hlek ani ti chuanin hetia kan ti thlak hnuah hianin a mur zual deuh kha a lo bang ta khang kha ka pe hle mai a ti chuanin dip tha tak leh kawi tha tak kha lo chuak thei mai ani a awlsam em em a mani fa te tan a siam ve duh tan khan a tih chi viau hetia kan duh tawk kan thli thlor tawh hnuah hianin a lo tui leh zual deuh hlek na turin giu fian te chan ve leh ang vel hi ka pawlh sak a chu chuan tlemin a ti rim tui ve a chi leh chini tih vel engmah kan pawlh sak lo wang khanin hei hian tlemin a ti tui ve deuh anga an tan pawh ei a nawm ve deuh ka ring ani ti chuan Naute chaw chu ti khan kan pe ta Cắt ấy na này đi, sao phải cắt ấy trần nó tổ ra nhá. Chọc chọc cái. Này xem bắt lâu á. Ấy gì mấy? Ấy gì mấy? Sao phải cắt ấy nó tổ. Tạc mày à? Hadi. Takla la elif. Hadi kan. Era. Nam. Nó lên về đẹp cả. Cái nan ấy xem phẩm mấy à. Nam. Ấy Ui, xem đủ phẩm lúc mấy đủ. số. Không có cái leo lúc đủ. Đủ về leo lúc đủ. Thế thì. Phẩm mấy số. Lên về đẹp mấy. Anh lại tên này. Mà cái bé anh tui ôm màu tihdan in là tui tui trời lâu vì cũng được tao mày đơn đi lệ tui trời lâu vì đây là y chẳng Ấy xem nữa. nó có in tiri thở rồi còn cha mà cái nó cái in thở nó lên nó sang cái là À phải cắt nan nhá mà.
nó ổn đấy thạc thiam hế thì ngọt thạc thiam hế thì ngọt hú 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 ơi tham chút ăn lên chân về thì coi lẩu mè choค่ะตอบได้อาจจะชวนตานเฮียนินปุลชุ่มมินารถก้อยสักกษยามสักเลโดนะที่เฮียนกเวลไฟยากสิลไฟเวกนัวเศร้าบอร์ปรินหินทักหินกระชวงะกระจานินกรถก้อยอามาสาอาโจกันที่อังเขาขานินหิงปุยเฟกลินนะอังขานินกติโกยเนี่ยไม่ยากระจานินออยสัมเดวินกันเสียมจงเดมินคุณได้เจราหนึ่งคือการดักตูchả cháu tao tả chị mua ôi tê tăng vai ăn nu kha bất kỳ ạ